thlako chung zet Israel bei pui thlakna kal zel wangin mitam takin nunnan chan to a tun hnaya Israelin Gaza City a Seidet uan venga thlona hmanga bei pui thlaka wangin Palestinian civil mi parukan thito a khopui marlam almina venga bompuaka mi pathumin nunnan chan to bokane chu mai baka Central Gaza hian Israel chuan Deral Balabula a zawada khopuya chenein pakhata chuan boma thlaka heti lai vek hian Israel sipeite hian Hebron khothlang lam dura chu an beya an chenein an dap nuwa mi pathuman man Hebron simlama beidumar khopuya Israel sipeite chuan khopui lai hol dar veng chu an beya live bullet stun grenade le toxic tear gas ten kapa chu mai baka gas filling station pakhatan dap bok ni in report chuan atar lang Israel sipeite chuan Bethlehem khochhak lam tukiu chu an beya Israel intelligence muturin tlangwal pakhat hnena report an pe ani Hebron khochhak lam Masafar bani neima Israel mi pakhatin Palestinian beram rol tam tak chu akhal khoma abul hnaya dan lawa chen na hmuna a hroi ni in thudon na chuan a soi Hebron khothlang lam Masafar yata a Zawadin hmuna chuan Israel bi te chuan an ran vul te chu Palestinian teraman tlata Palestinian telaka an beram tele an ran vul te chu an veng tlatane Israel sipeite hian activist Hafez al-Harini fanule afapa te chu Masafar yata altuana khuan bei hnuwa an mana Israel mi ten al-Harini le achungte an bei hnuwa dan lo lu aram khawat mau settlement bula Masafar yata Palestinian ram kianga an thlen thailo hnuwa he thil hi thlengta ne hei ba ka hian Israel sipeite hian ramdang mi activist pathum Masafar yata permanent active te an man bokane Israel sipeite hian thu chhuwa siamin Gaza Nazareth refugee camp ta UNRWS school chu achunga Hamas element bungrole thildang oman rena wangin an kap ni in an soya school chung hi warning pe masalawin le engma fin fiana nei masalawin an kap ni in an soi he thil thlenga hian mi som parukan thi a mi som sari panga chuan hliam na takan tuara heng hliam turna dakte hi Al-Wada hospital le Al-Aqsa hospital a sonan ni helai mun hi civil mi tam tak omna ni a nunna chan zinga tam ber chu naupang le hmeichhia te an ni thu report chu na tar lang helai muna public facility mi pui bung ruata chu clear shanna lovin target le bom hmanga bayan ni a heta hian engkim ti chiata ni a Gaza chu chena tlak lawa an chua he in beinara phlak tak hi a top meu chuan voivod khuin chulai mun chu tuama civil mi puita tan engma lak tur to lawani hengwan tlang hun le infrastructure zongjong te chu ti chiat vekani ti in thudon na chuan a soi Israel sipeiten Gaza Palestinian telaka genocide bei pui thlakna du lo na le lung oilo na lan tirin Mostar Bosnia le Herzegovina rally nei tanani demonstrator te chuan Nevadua luya historic iconic bridge Palestinian flag lian takan vor chhuak ani tun hnaya Lebanon khothlang lamatanga Israel marlam Lower Galilee lam hoya rocket an ka chhuwa hnuwa Israel mi pakhat chu rocket sharpnerin natakina hliam ni in Magen David Adom emergency service chuan a soi he sipei hliam tuar kumsumhni pariat mi hi Tiberias a damdoi ina en kol mekani thuan soi ni Israel army radio chuan Tiberias atanga kilometer kwa melnga le chan vevela hla farzetima mun zau taka he rocket hi tlani ina soya Israel sipeite chuan ahma in Lebanon atanga rocket tam tak ka chuani hnuwa Tiberias chevela kang mai ngi muzata chuak tian soini Lebanon ramri atanga kilometer samthum panga mel somni panga velhla SD lan thlengin he boina hi thleng to Israel sipeite chuan an Air Force 10 Gaza khothlang lama Khan Yunis municipality building chu zan kha chhungin an bei ni in an soi Hamasin sipai thil tirtan an hmang ni in an soya Sinbeit Internal Security Service chuan sipeite hnena building hian
lấy nuôi ta nel nè na in zom na operation surf anh ấy thu lệ Hamas fighter te in mu khom na mun tan marani thuan hril ni na sai amai nan report to a wafa in puta tanga chhut dan chuan Khan Yunis a post office building pakhati chiatani wangin mi pathuman hliam ani he be pui thlak na hian puan in Palestinian te mundang atlan chhia te in khorna mun po ati chhiani in wafa chuan soibok ani Israel ep tu pol hroi tu yar lepit chuan Gaza in dawn ti top turin angena Israel sarkar chu Hamas nene in ka hai thu thlung het siama Israel mi mante hroi kir le turin angen ni in Israel Army Radio chuan atar lang broadcaster hian lepita thu soi chu tar langa Israel sipai te chu reserve anin ngata in dawna rei tak neina tan chuan reserve chu tam tok lo ni in a soi tun hnaya Lebanon kho thlang lam central sector a ram ria kho sang sanga te chuan van sang lama Israel interceptor masaila puak ni in Al Jazeera team on the ground chuan a soi heti lai hian Rafa kho chhak lama mitang niangai Palestinian pathum rong chu charani a Al Jazeera correspondent chuan a tarlan danin arin dan chuan chhuwa zalen an ni hnuwa hian ka hluman ni angai ani Telegram channel a video a chuan heng mi pathum ruang te hi an chhungdan an hmu hnu in nasa takan sun lai le an lungai zia hmu thei ani thlatam tak chung chu Gaza ruang tam tak charani to a then khat ruang chu indona thi ni lo nasa taka soi sak le rong taka ti du da an ni thu an soi ni in Palestinian official te chuan tar lang Israel police te chuan zirtop ni zan khan Tel Aviv a sarkar dawdal na konga Norway hotel ka water cannon an manga Hei Prime Minister Benjamin Netanyahu bantura norna nasa taka omwanga ne demonstrator te chuan in thlanna tharnai an phuta hei ba ka hian saltang te chhuwa ngal turin an phut bawk ani Israel sarkar chuan Al Jazeera chu heta hian thu chhuwa siam lo turin a khapa hei wang hian salhut chuan then omram Jordana amana train report a pe ani a report a chuan Gaza City Al Atli Arab Hospital chuan Israel thlawna in Gaza City chhimlam Stray Grade 1 venga in pakhata bei hnuwa rong paruka dong to ni in Wafa News Agency chuan atar lang Israel hian Lebanon kho thlang lama Iran le Maroon Al Ras kho pui pon lama mun sang bei pui thlakin artillery mangin bei pui thlak ni in Al Jazeera correspondent chuan atar lang October ni re ta tang khan Israel le Lebanon ram ria hian Israel sipai le Lebanon Pol Hezbollah le Palestinian Pol te in kara in ka ton na om to a hei wang hian ale lam le lama tangin nunna cha ne in hliam tam takan om to ane